min kalti ro mingli chuan I best friend nupui hual ka ni hi nilo zu hian ate zong kumruk liam ta khan a boral dai to lom engma pui ti na anei chuang lawang nanzi min kal san le do nim ni ani pahnih hi lo in ngai zawng tawh thin ni in nanzi hian mingli chuan a thian tha ber zu hian a chu pasal hual atan a lo nei dai ani awm e zingah chuan nu mingi chuan a lo khawl hara kan in puiah I lo len tur thuisoi kha darsawm a ri taw nia a lo tih chuan kalo thei ngil dai alawm kalo kal nga lang ti in a thawa li chuan ei bulah awmem a ti erawh chuan awmlo ti in a chhang thung nu mingi chuan li chuan a awm bo hlanin kumruk lai mai chu main group tan theih tawp I lo chhuat tawh thina tuna a lo haw ve ta bawka a kutah dah miah tur aw I ha lutuk e ti in a lo hrela ming chhungkua ah sei lian I ni a fanu ang che in ka en che ni zu hian a nen in hual awang khan I hun tha zawng zawng I khawhral zaw vek dawn pasal te hi nei ve tawla tha ang a ti leh lai chuan lin chuan na chu a lo lut a zu hian a nupui hual ani ti an hre vek ang chu a tih chuan an in nei chuang hlei nem a thin a puar rei tawh a fel si a khawngei thlak nangmah khan lo zawn pui nge te anu chuan a lo tih khum zeka nute chutiangin ka mamawh lo du le keiman ka zawng mai ang nanzi chuan a lo ti ve thung li chuan a ngawnga love bite chu hmuhin bial nui nei ve ni maw fim khur hleng che nupui tur hi thlan uluk an ngai te mai ania ti in nu mingi chuan a hrilh zui le zanlam khat chu thil thleng pal ani kha ti in nanzi chuan li chuan a chu a hrila in hmuh chhun zawm zel a dur tawh lo thu a sawi awang chuan li chuan a chu a lung awi lo hle nanzi chu a fanu yaya I damdawi in a awm chuan a lo khawla a ngaih thu a rawn sawi doctor tanga chuan yaya I an zaina tur chung chang vel chu damdawi in a lo kal hunah a hrilh tur thu a sawi awangin a phur tawh hle thil ei thala tih vel a lo sawi lai erawh chuan li chuan a phone chu a lo chu sak thuta a off sak dai chutah a haw mai chu phal lovin secretary a nin laiah a thian te nena an zui in na hmunah chuan kalpuiin a in ngah tirlui ta tang tang a a thian te lah chuan in hmuh khawm lawm nan li chuan a aiah zu in mai rawh ti in an lo nghian tlat a khatia ramdanga a awm hnu lawkah khan nau thlathum mi a lo pai reng ani tih nanzi hian a in hre chhuak a mahse li chuan a chu a hrilh duh ta lo zu chu a in hnem em awangin damdawi inah hial a awm phah nghe nghe a pum a that lo em awangin zu chu in tawh lo tur chuan an lo hrilh a zia awm deuh hnu chuan a fanu tlawh tur chuan a va kal ta a doctor tanga pawh kha lo awmin chest an lo khel dun mek a ani chuan lung lampang zirmi mithiam tak rampawn atanga a lo hawl hlim hlawl a awm a yayai tan hian ka lo be chin dawn nia ti in a hrela in zai tur chuan sum tam tak an mamawh dawn awangin nanzi chuan pawisa a la khawl mek a lo ni doctor tanga chuan ka duhna che hi haider zel dawnim ni ti in a lo zawt ta hial a mi fel tak I ni a min puina a kan lawm thin khawp mai ti chawin a chhang li chuan a chuan lo hmu in a thik hle thian chaw lawm kan ni a tih takah chuan engtin hma chuan a ti zui ta lem lova darling ti a safe chuan a rawn call yaya I ani awangin li chuan a chuan hre lo se a duh bawk si a a rero lak pen sak nan ti in a nghawngah chuan a han fawh sak zeuh phone chu a off dai awangin yaya chu a nu zawng tur chuan a lo chhuak ve ta mahse nurse chuan lo hmu in room lamah chuan a hruai let let a zawk a li chuan a chuan zawna tam tak zawt mahse in hmuh a duh tawh lo thu che in nanzi chuan a chhang thung zu hian a tih na chuan nanzi chu la cheng ringin a nu chuan khawngei kal I duh hunah hian I riak bova zu boral na pawh a reilo te reng nen ler lutuk mai ti in a lo hau hrep na a ka buai ve lawm bakah kumruk lai lawm liam tawh ti a chan takah chuan ni dawn take rem takin hna thawkla pawisa kan mamawh le tawh nia ti in a lo tlawn hur a pawisa ka nei lo nanzi na tih takah chuan hui kom lutuk mi hmangaih na pawh nei lo mo kan nei van duai lutuk hi chu a pawi ngawt mai ti in a tap der leh ta hluam mai
Zu singi la chuan kanu tikhan kan mo nu hi tivak vak sil su ka u kha chu ladam sila chuan adwat viawang ama wanga thi ani kha theihmil su alo ti deuh kher li chuan a chuan nanzi pualin kumruk liam ta a khan proposal ceremony alo bua sai ru renga zu singi in hliam thu le boipui tu nei lo thu a hriat ta ka chuan nanzi lo la thleng lo bawk nen awangai ventari a chumi chhung chuan nanzi chu lo thlengin zu yana pawh chu alo thleng phei bawk a chunglam atang chuan glass no liam pui mai hi lo tla thutin nanzi a fuh tur chu zu yana chuan lo dangin alu a chuan a tlak ta a nanzi hlau lutuk pawh chu alu suiin a thidang zui ngal kha zu yana chuan alo thih pui zui ta lo ni zu singi chuan zungbun hi nanzi chu alo bun tira ka u nau pa mo lutuk kha nangma wangin a thi pha a li chuan a hi min chu pui theilo turin kan siam tiang che a ti ril ruk mek lain nanzi pawh chu lo har chhuak ve ta a ka u nau pa din khan in hual lom ma se hei buaina in tok ta ni hi ti in thalak te chu lo hmu a zungbun abun tir ang chia dang te chu lo la chhuak vel nanzi pawh chuan angai in a hrelo hle a li chuan a nge zu yana zawk ti angai tuan a sa hle atluk na lama khan alu alo so ve kher bawk nen chu mai ba ka hypnotize te an lo ti tir bawk awangin thil chu mu mal takin a hrelu tuk to bik lova chutia nukul tuna an mo nu hual ani thu le evidence nen lama an lo phor ta ka chuan anu la chu an sir alo tap ve reng boka a thu cham la chu nanzi ta na ngai thlak nuam lo tak ni in kan fapa omlo ma se kan chung kwa hi min enkol angai ani fanu ang cheng ke nang che alo ti ve chen bok si an fapa le an u nau pa chu ama wangin an chan bok si a han nu chhon mak mai chu nuam lo ti na riau anei ve ta chu wang chuan tun thlengin an bula hian chengin a chom chho ta char mai alo ni poisa pek mai tur anei lo awang chuan a rang ka chak thi chu a hral tur chuan a peli ta ringota zu singi chuan ka graduate ve to a thian te chuan hnan pu vek to khonga in mengrupa khan hna min tho tir ve ro o ti in alo la ngin zui company lama chuan li chuan a mood off pawh chuan na thok te laka chuan lo chuanin coffee ringot pawh chu alo siam that tir ring mai chu alo ni nanzi tak ngel pawh coffee chi hrang hrang le chuan a tir kual na sa hle a bai sui khop chuan a vak kual na sa hle meeting report a siam te pawh chu lo en sak tha du lovin meeting danga chuan i lo kalangai to lowang midang ka hruai dawn te alo ti khum vela kan personal feelings hi na in a tuar tur ani lovania nanzi na ti po in chutiang personal feeling ka nei love mu che pawh ka pe to lo kha hei hi mangro meng chung kwa ten an na thok te an chorim lutuk an ti ka du lo wang ani kha ti in a kena a spray tur damdoi ero chu alo pe sham ngoi ring chuan a chhuaka chuti rualin secretary dang mithar liangi an ti chu a tok ngal chung ko house tak atanga lo chuak ani nge a ain cheina atang pawh chuan a hriat hle nanzi nen pawh hian an open lai atanga lo in hre to ni in anin nil sa em bawk meeting tura li chuan an a hruai chhuah pa chuan nanzi run lui nan ti in alua te chuan alo tuai sak vel deuh khera meng chung kwa te na nupui ta na an hual ruk reuh ani ti pawh a hrile zel bawk nen nanzi chuan nuam lo ati ang reng hle apum chu run na le thutin damdoi la chu alo kol mai si lo chuti lai kara sangi chuan i office hi liangi tan da ruanga ya bosin min lo hrila lo in thiar chhuak mai ro alo la ti zui pon lama table lama chuan a thu chhuak ve ta a thawh pui thin khat te pawh chuan an lo khawngai ve hle thil dang zung a in zu singi hna a hmu sak theilo tur chu hriawma ti bera a hrilh ngal vat nge liang chhungkwa te chuan an fanulaka rin na ngata project poimo tak khoi tura a secretary ta na athlang chu lom thu te lo hrilin chu eya te chuan an sawma an tawngkam vela chuan li chuan an chu mak pa tan an du hle ti alang liangi pawh hian a rukin alo du ve ring to chu lo ni in ma se li chuan ani te chu man atanga kanaw ang chia kaina lom ka du sak lo theinang
alo ti dai thung liang i chuan Nancy chu lo be heu rengin Li Chuan a chan chin te chu soipui ring zela tuia in lok hlanin liang i chu rini chuan South City Club document poimo tak mai submit turin alo tir bo dai ti reng a hre si lova Li Chuan a chuan khong e liang i engemaw taw vei chuan i chak lo viawang tiin alo hau pha nge ani pawh chuan a zawng ve ngal an lo in hruai haw a Li Chuan a chuan enga tinge khatiang hmunah te khan ama chawei kal tir tiin document chuan a lo vawma Nancy wang ani lo ka ti tu kha u nau pa liangin a lo ti po in secretarial department in charge alo mani amo phurna ani a lo ti le bur mai Nancy ero chu angoi renga a in beng dai thei zele document chu charin ka thiam lo ani ka hria trin na hi a buai le thu zela tiin dam diai chuan a changa nep lu tuk chhuak ro Li Chuan an ti chuan a chhuak zui nal zandar som don thleng chuan Nancy chuan hna thok chara a bula chuan rini kha lo mu thlu lop thung ama wanga an pu in Nancy a hau vak mai kha a in thiam lo ve hle lo ni ka thiam lo lom engma thiam lo nei hle nem va ho to ro ti in a tir ho a jinglam dar li a ri to a Nancy chu amu ta chhuak hle a amu hil ve ta nge Li Chuan a chuan lo pom thovin a office a sofa chuan a mut tir a hnu deuhah chuan a nu zu in a lo khawl har a pawisa batna ten hreng betin milian thum lai mai a puk chu pengal tur chuan an lo hril a lo ni in tina chuan engmah ka pe lawang cheu mahse in chhuah tir chuan reilo te a ka rul vekang cheu tiin ama man tu te chu a hrila ani chuan nuai nga tal lo keng photang che an ti awang chuan atlan chhuak zui ngal Li Chuan a pawh chuan a lo hmu renga a fanu zeina ta na ti a lo khawl ve keuh pawh chu nuai nga pawh chu a tling si lo chu pawh chu a pek le mai lo chuan chulai hmuna ama ko tu chu ling chu a lo ni a ling chhung ko fapa lo ni ko mo bol ching ve tak le thin che tak ani moilo taka Nancy khoi atuma wangin chu botolin a lo chu to nge poisa khelna hmun nei tu ni in chuta chuan nu zui chuan milian thum chu a lo ba lo ni Nancy chu a soi sak tir ta hrepa chunglai hmuna thil thleng chu secretary ka tengin Li Chuan a chuan a lo hre ve le a tun hnaiah Nancy account chet vel dan zong lo chui chiang vekang che thil dik lo omem ka hre du ani ti in a lo hril rang deuhin factory lam chu a pan zui ngal Lin Shu chuan Nancy chu ngaidam dil tur chuan a lo tur chhena a fanu a mi thla lo langin ama chu tlawm lo viau ma se a fanu tan chuan adam sham alangai si a chhipa le si in ngaidam chu a dil ta char mai a chalte pawh chu a saw thi vek twa ni khaw hrelo chuan a awm zui ngal chuta Li Chuan a chu lo thleng ve thungin Lin Shu chuan thil awm zia chu lo hril fia zunga Li Chuan a chuan Nancy chu lo pom tho lopin a haw pui dai secretary chuan pizui khan milian thum chu a lo batak take Lin Shu pawh kan soi sak tir hlak awang khan damdawi ina awm mek ani tun hnaiah pizui te chhung kwa a chawm tlat awangin Nancy hian company tanga a hlawh hi tam hle ma se a kham lo hle ni in a lang tiin Li Chuan a chu a hrila ani chuan le Shu hnenah chuan milian thum chu lo thon photla adam chian hunah kan hmu le dawn nia tin a lo hril Nancy pawh Li Chuan a ina chuan lo harin anin ngai zawn laia a thil pek te pawh kha a lo la kol thar ngani ti te chu a hmu pha Li Chuan a thawm hria in a mu hil der zai ani chuan a har ti a hre renga in ba chu ka pe to e ma se installment talamin rulanga yang min rul tlak thei ma chuan ka bial nu ange ni omangai bokang ati ta ka chuan a lo tho chhuak lola in ngai zong anga om kher chu ka thei lawang ma se tlem in ka rul vekang che mani in shal hi ka du lo ani ati chuan ka puina chan che chu ka du wang che ni lovin phubala ka ti shom che ka du wang ani Li Chuan a chuan a lo ti chala nilenga Li Chuan a ina chu ti tur awang du hle a ya inen a kha tokin anin bia a ngai thu lo sei tak renga chuan in chei sokin a hliam te chu a khu moi hnuwa damdawi in lam chu panatuma ma se Li Chuan a lo ho nen anin tok
damdawi ina doctor kha hmu turin in chei deuhin kal lei tum ani maw tiin chhuar lo phal sak tlat lo. A tu kai rawh chuan li chuan a mut theih hlanin yaiyei hmuh tur chuan va kal ta thawk a. Bazar ah te hruaiin a duhduh pheikhawk te a lei sak a. Ice cream a ngen erawh chuan i pumana ang tiin ei a phal lo. Toilet ah a kalsan hlanin yaiyei chuan ice cream chu a ei chak em avang chuan a lo va lei ru hram a. A let lehlam chu liangi li chuan a leh a nu te nen an in tawk. Duhawm an tih reuh em avang chuan a kum zat te an lo zawt a. Yaiyei kan nia kumruk ka tling tep tiin a lo chhang a. Li chuan a chu hmel tha a ti hle. Uncle, pa ka nei si lova ka pai ni duh angem tiin a lo zawt. Pi chuan khawng ei nu ka tu nu han ni mai la chuan ka duat reuh viau ang che i hmel tha si tiin a lo zawt a. Bathroom ah kala ti a chan chuan li chuan a hruai phei a. Uncle, ice cream kha a ru ka kale ania ka nu hril su aw tiin WeChat lamah chuan in friend a dil ta rewa. Uncle, ka nu chu hmu ve la ka ti e a hmel tha lutu ka sin a ti erawh chuan nerkhum sakin i nu chu hetlai hian lo nghak reng ro aw ka buai deuh a tiin a kalsan ta a. A fanu bo zunga lo phar buai em em nanzi nen chuan in hmu lovin an in sul pel zui ta ni.